bai ule tun tum chu tun thla October ni somni panga sang ni somni panga a Sailâm khwa a hlîrteng danglam takha kan thlir le to nani video hi min lo en tluan sak turin kan som chowa tin thuma toite kan nei masabok ange kumsang khazakwa somkwa pakwa October ni khat le ni nia Favâng Kût Sailâm branch oi main ahmasabera ta na ahman atangkhan covid ripui len laia in khar khep wanga man theih lo ti lowa kha chuan tun thleng hian kumtin man alani a he hun hi YMA le YMA changten man vek ani thina member ten an hlutle thin ani chhun lama chuan khelmual lama te in ti hlimna chi hrang hrang nei ani thina heng in ti hlimna te hi section in elna anga kalpui ani tlangpui thin ani mizo in fiamna ngei pawimawh ani a mizo in fiamna chi hrang hrang baka tunlai in fiamna chi hrang hrang te pawh ti ani thina achangin hnamlam te pawh ti tel ani thin ani member ten kan hlawk puin kan hlimpui hle thin ani chutiang anga kumtam tak hun man ani hnuah chuan kumina ero chuan thil danglam tak a thleng ta a chu alema kan hmu ang hian Favâng Kût chu Pathian chawi mawi na hun atan man ani ta ni hei hian khawtlang mipui zong zong a huap nge ani tin he hun hi Sailâm ko hran lian ber Presbyterian ko hranin thleng tûrin YMA na ngen angin ko hran hian a thleng ani zingkar a hian fatu tûrin chehma bik tûrin nuvalai le pawalai fel rual som an ni a ruat an ni ang hian an ni hian an hna hne takin an thoka zingkar chhum zing chuai khawat em khan an chet kha akham lo reng ani tichuan chei khama chuan dar som pakhata inkhawm tan ni in khawm turin kil tin atangin apui anoin biak in an pan khawm sup maya tichuan kil tin atanga pan khawmin hlim takin an in khawma Pathian an fakza a chuti lai chuan in khawm lai vek chuan pawn lama fatu ho chu an lo buai em boka mase an hna te hi tlin takin an thok vek ani a thenin sa an buai puya thenin
thlai na chum ma thenin chutney lampang te an buai pui boka in khawm bana chuan biak in kawtah thingpui ruai an kil ho hmasa phota tichuan presbyterian ko hran hall ah zai khawm pui ruai the hma zawng an nei ta ni. Zai khom lai hian kumsang ni somni pali le sak ni somni panga upapol de inkara member upapol member thi te sun an ni a hi a chan chu upapol ho hian an de man na tur paisa an nei zong zong kha choi moi nan hian an tho vek awangin an ma ni pual de an hmang lowa chu wangchan member sun tur an nei si ani ti chuan zai khom tui taka man ani lai chuan rai the alo hun ta mai sia tlaidar thum atangin rai the tan ania apuya noin hlim takin rai the ani hemi rai the ni a hianin mi zasari som riat velin rai an kila hemi tan hianin voksa keji zahni somli ar keji somni pasari ar tui plate ni le chan ve te siam ni in mi in phal te thil pe khawm atangin thlai na le thlai ra thar lam tak tak nyang hnar takin eitur a awm bawk ani tin Favâng Kût Pathian choi moi na hian khaw chhunga NGO hrang hrang le ko hran te VC le a hnuai committee peng hrang hrang te baka mimal chhungkwa chi hrang hrang thahnem ngai ten thlawlawm an thaw na sa a khodang atang pon ron thaw an awm ani chutiang ang tling khawm chu cheng noi khat sing ni le sang li lai ani a atam tham khop mai tin choi moi ni hian chawhmalam in khawm kha kalo sei lawa presbyterian selsuk pastor bial tu reverend ke lian mungan akai hruaya zai khawm hi Iso Krista ko hran committee chairman upa kel sap dolan akai hruai ve thung ani tin thlawlawm tual chhung atanga thaw ba ka khan khotwal mikhwal atanga ron thaw an awm nual kan ti kha khang kha an hming soila poilawang chumo CYMA finance secretary pu MS ralte te professor F lal nun moya te pukelal tan ki Sailâm ran chuan mi president ne na tangin in Favâng Kût
hetiang anga man ani na chan le thil omphung tlangpui kan ngei thladon ania Sailâm YMA Pathian in Favâng Kût hi kumin hi voisom hi panga na ani to kan kut man hi kumdanga chuanin inti hlimna section inti hlimna te infiamna te a enga machang chuan mi har satan pui huan han sam sak ti ten hun kan hmang thina kumin bi ke ro chu kumtir lama khan voini ang hun hmang tur hianin ruah man na fel tak chu aneya ama ro chu kan hun liam ta lok September thatop le October thatir lam khanin Presbyterian ko khan nena nikum lam de atanga kan ngen to angin camping buat sai turin kan tia chu kan ngen na te ti hlo tlingin camping te kan khawtlâng nei ania kan thalai rual tam tak rui hlo boy tang te chung ang mi te chu pathian lama hoin pathian fakle choi moi chak em in hun an nei lain chuti lai kara weme in ti hlimna khatilam zonga hun man te kha a fu lo deuh zawng a member ten kan chhor tlang zawng ti beisein tuntuma chuanin pathian fakle choi moi nan itima eng u kan tia tin he Favâng Kût a hianin ruai the tura in ruam han tho kan nia ama ro chu kan sum nei te tam lowa chu ko khan a te hi arem tul dan anga min boi pui turin kan tia chuanin sum kan nei ang te kan the luta chuan khawtlanga min phal tak ten lo om zela pol rang a eng pol mai po chelo an om lowang kan tia tin nimal po chu tiang chuan min phal tak te an ron in pezela chung awang chung hmang te chuanin voini hi hei khawtlanga ti sa le thlarau lam ruai hlim takin hun kan hmang thei do ni in kan thria kan lom em ani chu ti zong chu mi seidon tok mai em anni hi zing lama ma taka an hna tlin thaka thok nuvalai fel tak te khan ni video min lo en saka wangin kan lo me khongein min lo like in min lo comment min lo share sak